Vijaya chuan a meiche mangai tak chu nupuya nei tumin a bial nu le pa te chu an dora meiche chung te chuan lo narin kondom siam na hun manager ani awang chuan mak pa atan an lo du lova sa khuana la lungrun chung kwa an ni awangin kondom siam na a na thok Vijay chu mak pa atan an iai ani bermai Vijay chuan kondom siam na nei tu pa apu lamba chu mu in ahna awanga nupui a mu theilo thu hrilin ahna chu bansan adu thu apu chu an hrila lamba chuan a ban chu rem tilo viau ma se Vijay chuan ban atum ru em awang chuan apu po chuan chelui tum viau ma se Vijay chu ahna atangin abang lui tho ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u meiche pakhat thlim theih em sania I ron langin chemistry thiam tak ania BSc azo nu in na ane mai lo awangin an veng naw pangho chu chemistry zirtir thinin tuition fee alave thina nula mel thathuak ni in pasal nei po ahun ve to a ni masela namu mal ala nei lo awangin pasal nei mai chu ala tumbik lo sania hi anu le anaw ani taitenen khosa in anu hiam poisa khel a chila wangin sum amamo thei viau maya afanu chu na thatak thok tura adu thu hrilin sania po chuan anu hne na zonga achua tur thu an hrila na thatak thoa anu chom chu adu ve to hle atu kania sania ichu na zong turim pasin akala basa chuan tlangwal pakhat tongin risi ania risi chuan athutna chu kianin sania ichu athudu lova ama beisei tu tlangwal fel lo tak ani ringin risi chu abethadu lova meichia mani inveng thiam tak ni in apong puin mipa ahnai mai du big lo ani sania ichuan choma chung zong na zongin engnama amu theilova a beidon ema wang chuan ho in an veng naw pangho nen chuan lekha chai an chai vel mai maya sania ichuan naw pangho chu inti siak na huai hot sakin cheng sang ni chu lomanatan athoa an lekha chai na buloka cheng lamba fa pa chuan sania I loman tho chu lo mu ve in don ve nge atuma ti chuan sang ni chu lekha chai mangin anin chu ta lamba fa pa chuan hrui fei tak mangin sania I sang ni chu an ina a lekha chai mang chuan apot luta sania I chuan chu naw pang chu trong khum hrepin lamba fa pa chuan a hrui a fei bik ti sania in a hrechuak ti a hrethiama lamba chuan sania I chu lo bia in a fa pa phakar dan chu sania I chuan a hril veka chemistry subject thiam tak ani thu hrilin bum mai chi ani lo thu an hrila lamba chuan sania I chu a chanchin zo chiangin BSc chemistry ani thu sania I chuan an hrila lamba chuan a kondom siam na lama Vijay a ai otur na thok tur ama mo ema wang chuan sania I chu na anei le nei lo an zota sania I chuan na anei lo thuwa changin no pangho tuition apek thin thu an hrila lamba chuan ka fa pa po a local ve ang ti in sania I chu atlon viau maya a kondom siam na mun puilama thok tura som nge atum bok lamba chuan sania I chu lo ngakin a kondom siam na muna chuan manager na thok tura som atuma sania I chu basa tanga ron chukin lamba chuan a hnuaian na thok tur chuan alo soma kondom poimo na te hrilin sania I chuan kan sa khona nen po a in millo mi min mu dan adang lam vekang tia lo nolin lamba som na chu alo nara lamba chuan tuna thu titlumai lovin kan company lamaron kalphot la I tho thiam zong tak na ani mai theia sin tia hrilin sania I ero chuan hadang zong phot chu atum ve bok sania I chuan na chu zong ve zelin engnama amu theilova ahna dil na te chuan lo nol zelin du thlan tur dang anei to lo lamba kha hrechuakin an company chu avapan topa
lamba nen chuan in bia in sania I chuan min chhor du ani chuan thakhata singa ka hlo anga I company a na ka tho hi tuman an hre turani lo izep theidon ani chuan kalo thokang ti in anin dora lamba chuan sania I rotna chu lo pomin kum khat I thotling ma chu I bang thei bik lowang ti in rem siam na alo nei puya sania I chuan ko te bel siam na chu a thok tran don ta ani sania I chu ina ho in anu hne na thar ni hliap siam na company a mu thu hrilin thakhata singa a hlo tur thu an hrila anu hne na a hnadik tak chu hril du lovin anu po alom viau maya a fanu in na anei taka chuan poisa khelna tur tamjok anei theidona sania inu chu lom lovin anui ver mai sania I chuan a hna chu thok tranin chemistry thiam tak ni ma sela ani khatni a chuan atal boi ve khop mai lamba chuan a thiam thil chi hrang chu hrilin sania I pon aman chak viau maya condom thasi tlom si him si siam chu dan chu ngai tu ve rengin condom him le mi zo sai sang thapa tha chu siam chu atum ve bok sania I chuan an ho tu pa lamba chu mu in an condom siam na bungrua thak adu thu chu an hrila lamba po chuan a thu chu lo pomin condom him le pan siam chu tumin sania I aboi tranta zana niya sania I chu a thiante in deina kalin thil ei treu atuma ba chuan na a atlangwal mu risi anen khan in tong le in sania I nen chuan anin koma risi chu tlangwal fel tak ani ti hre chuakin sania I chuan ni hliap siam na company a na a tho thu chu an hrila risi chuan an chung ko dor sa kho thilvel zorna dor anga thin thu hrilin sania I chuan ba sa anung changa wang khan ngai dam an dila risi chuan a holu tuk tia lo changin sania I chu a mei chadu zong tak alo ni a an pani chuan in zui chhozelin thian thatak an ni a thian atanga bultranin anin ngai zong thuaya ani ngai zon taka chuan in hualin karlova nupa in siam an tumta ani sania I chuan a loina tur risi ate chung chu sa khomi tak ani ti hria in a hna chu bansan mai adu to a pasal tur le a pasala chung te hne na chuan a hna chu zep tlatin ni hliap siam na company a chuan thok angin a chung te chu a bum veka dot soireng chu thati lovin lamba hne na chuan a hna chu bansan mai an dila lamba chuan condom thatak isiam chu awangin mitam tak numna I chan hi masin tia hrilin a hna chu na poimo le midang te mu si ron na ni ma sela rong bol na chikhat ani thu an hrila sania I po chuan lamba thu chu hnial theilovin mo ni chunga na tho zel atum ve bok sania I chuan pasal nei chunga do soireng chu a theyangem a hrebik lova a hna chu bansan du viau ma se lamba angen awangin ala bansan thei bik lova a unaw nu nen chuan ti dunin a unaw nu hian a hnadik tak a hreveka sania I chuan a rilru hana chu hrilin thathum chung condom siam na hmuna chuan a tho ala ngai thu an hrila a unaw nu chuan pasal nei chungpon I thok thei emang mi tu po hian ni hliap siam anga an ngai vek che lawm tia hrilin sania I po chuan a hna chu bansan mai ala tum bik lo sania I le risi chu in nein anin nei ni chu aro pui viau maya risi pon stratut ve nge to done ti in anin nei ni chuan alam na sa ve hle naw pang puitling thlengin sania I te in nei na chu an lawma vai in nei dan hi chu a hau takin mei chelem tan phurrit ani tak zet sania I le risi chu nu pani in sania I chu sa khomi tak chung kwa a aloi luta risi anen chuan loi that zan mangin risi hian anupui sania hi a eizo mayang ti lawm khopin a chena ve bok sania I chu moni in aloina chung kwa chuan risi u chu na thok tu ber ania sania I nakal tur chu risia u rajan chuan anaw hne na anupui thar nakal tur chu thla turin an hrila sania I chuan a hna chu an man chuak mayang ti lawin a pasal chu an hnara nimasela rajana chuan thla tura ati lui tlata wangin risia chuan avatha a
ni hliap siamna hmuna chuan in thla tirin a pasal kal liam hnu chuan condom siamna hmun pui lama chuan sania i chu akal le ta ani Rajan hi biology teacher ni in a hlo po a thavio maya an chung ko enkol chu amo phurna ni in nikhat chu fasiam dan chungchang vel no pangho azurtira mipat meichhe na rong kai soi tur atam ema wangin meichhe ho chu po na chu atir vakin Rajan po hi sa khomi tak ania zamo soi mai po du lovin mi pa ho chu le kha anzurtira meichhe in naw an ken ol sam hun lai te hrilin changfek fokin zamo asoi ani bermai Rajana fanu chuan sania in hena reproduction chungchang chu zirtir turin an nge na sania i chuan tinge skula ipa in azirtir lo chem ni tia zotin Rajana fanu chuan kapa chuan meichia min zirtir vengai hleinem tia hrilin sania i chuan Rajana fanu chu an zirtira meichia in naw an ken thei hun lai te zirtirin Rajana fanu pon uluk takin angai thlave bok Sania i chuan Rajana nu pui ni sa ini khohrelova tlu chu mu in a boi pui ngal zunga ni sa i chu damdo ina hruain naw avoi ni nan alo chia thi ania doctor chuan ni sa i chu ataksa a chaklo thu hrilin naw kengam chi ani to lo thu sania i chu a hrila ni sa i chuan in dan na po ei lovin a pasalin in vena hmang ro se ti in doctor chuan alo hrila sania i chuan condom poimo na le tangkaina a mudon chau ni in alang sania i chuan amo puinu ni sa i chu ompuin ni sa i chuan birth control pills a ya pianga a kho a sik thin thu an hrila a pasal la chuan zantin stratut adu thu hrilin a hrisel si lova a pasal chu a zo lo thu an hrila ni sa i chuan a pasal chu midang lam tak ani thu soin condom a man ve du lo thu sania i chu an hrila condom mang mai tura ka hril pon avun po cha ti to na ka lain condom la man te chu lollipop po a corne na thum ngai hlei nem ti in atrang tlata ti in sania i chu an hrila sania i chuan hnem dan vak hrelovin azi om nu chuan in lama ni sa i chu a hruai hota ani sania i chuan ni sa i din mun chu a chungta bula soin ni sa i fanu chu alo hlau thong viu maya a chan chu anu ni khohrelova atluk fowa wangin a chan mayang ti a hlawa sania i chuan ni sa i fanu chu fuih ve in sexa wang hian damlo na athleng thei ti a hril bok sania i chuan condom poimo zia chu hria in lamba chu ava hmuwa lamba hna chuan a hna chu adam chunga a tho du thu an hrila meichia te torna chu hrethiamin condom za zela somkwa pasari vela him siam chuadan kong chu angai tu a condom thatak siama birth control pills ei thatlo zia chu na sa theyang bera tlang au pui atum bok sania i chuan a pasal risia hna chuan condom mang turin an hrila risia chuan kanu pui inia engwangin nge condom ka man ngotang ti in an zota sania i chuan naw pai kala in pe hleinem birth control pills a hian side effect a oma wangin po fan hi i mang mai turani ti in an hrila risia chuan ka mang om lo ka mang mi lowang tak takin ti in condom man chu adu lo viau maya sania i chuan i man lo chuang min stratut lowang tia hrilin atitawa in nei hlim hlol ni ma sela cd tel lo chuan a pasal in stratut tir atum reng lo risia chuan nupui nei hlim hlola ngei chu du big lovin dora po fan chu avaleya po fan aleita ka chuan sania ipon lo in stratu tir du ve to in cd awangin anu pa in kar bo ruak afu le ta sania i chuan amo puinu chu thu ronin i pasal condom man tir vero ti in an hrila disa i chuan keya pasal te chu adang lam lutuk risiang kha ani ve hleinem avun po hi cha ati ani condom man te zong kantan wana ra angani ti in an hrila sania i chuan condom poimo zia tlang au pui angai na sa hle ti a hrechuak bok sania i chuan nu ho hne na condom that zia awareness nein birth control pills ina taksa ngong anei te chu an veng nu ho hne na chuan asoya condom pasal te man tir dan tur a pasal risi laka ati tau dan atang khan an hrila
nu ho chuan rai lo na dam do engot ai chuan mi pa in ven mai chu a ol sam jok ti an hriat nu chuan kondom an pasal te man tir mai chu an tum hlom ta ani zan ani ya sania i zir tir nu ho chuan in dan na ei du to lovin an pasal te chu in ven na hmang turin an hrila kumchira fanei thin nu ho tan kondom chu a that ba ka hrisel na atan kondom man chu nu hovin anin ti mu khop mai kondom alar tak ema wang chuan sania ite company chuan an hral thei tran viau maya pa ho la in an nu puite stratut an ban san thei big si lova kondom chu an hral ta chur mai dorkai pa chuan pa hovin kondom an leina sat ema wang chuan lo ngai thei lovin mi pa in ni chuan in nu puite in thu hnuaya dar u nu pa a kondom man te chu a ho du lutuk ti in pa ho chu a lo fuih ve a pa ho chuan dorkai pa thu soi chu lo pomin kondom man tlem chu an support hlom khop mai pa ho chuan cd mang du to lovin an buai hlom viau maya an nu puite chu ti tau khumin suit po a corne na thum hleinem ti in nu ho laka an zual kowa pa ho an ti tau mio wangin sania i bula chuan nu ho chu an ron pung khom le ta ani sania i chuan pa ho an ti tau ti chu hria in an nu puite rilru chu ne sak an tuma nu ho chuan kan tho hul hak pe hleinem tia nialin sania i thu le hla chu sira an hol sak le ta ani sania i chu anaw ani tai nen chuan in komin an society a chuan mi pa an lal zia thu anin hrila anaw chuan i pasal laka do soi reng hi a thalowa chu wang chuan in hadik tak hi hril mai ta che ti in thu rawn an pe a sania i chuan a pasal risi a chu an ha tho thin dik tak hril atum ta ani sania i chuan a pasal chu engkim thu dik hril tumin an tlon lung oi phota thu dik hril atum lai chuan pon lama pa ho thom an hreta an venga pa ho zong zong chu ron pung khomin an zinga an ho tu pa ber chuan sania hi kan sa kho in zir tir dam pelin a tlat mai kondom siamna a manager ani hi ti in rajana hna chuan aron heka chanchin buma a sania i thalak chu mu in rajan chuan kan monu te hi chu ni hliap siamna a lawm a tho ti in a thawang lo hau tum ma se sania i chuan kondom siamna a an ho tu ani thu a in puanga rajan chuan pa ho hna ngai dam dilin pa ho chuan an kalsana an monu thuruk an hriat ta ka chuan rajan chu a thin rim viau maya an monu chu thu zotin kondom siamna chuan i thona arei to empty in an zota sania i chuan arei to thu a changin a hna chu a tuichil thu le mitam tak hri thalo laka in vena a siam thu chu an hrila rajan chuan lo pompui lovin kan sa kho dana hetiang thil hi thil dik ani lo tia hrilin sania i chuan a pasal rilru hne chu tumin a thuru ka wang chuan ngai dam an dila risi a chuan ngai dam du lovin keile ka chung kwa min bomani ti in a thin rim viau maya rajan chuan sania i hi chemistry thiam tak ani awangin kan school aron thok turin principal ka biak sakanga hun kal to ni ro se ti in risi a chu an hrila sania i chuan a hna ban san chu tum lovin midang ta na hna thatak ani awangin anu bula chuan a hole hrita ani sania i chu anu bula ho in lamba chuan aron tlo a sania i chanchin buwa ziak mol photu chu tu dang ni lovin vijay kha alo ni a sania i athi ka wanga ziak mol pho ani thu lamba chuan soin vijay chuan thupa an choya kondom thatna chu soitam apoi mo zia thu hretharin an vai chuan malak an tumta ani sania i chuan kondom mai pi alama sex education chu apoi mo ti hria in rajana thona school a chuan na dil ve mai chu an tuma nu an ni ma nge in me chetlei ro ho chu zirtir an ngai ti a hre chuaka rajana te school a chuan vakalin na chu adil ta ani sania i chuan principal chu va mu in na chu an dila chithla lampang atui pui thu soin na chu mu ngei tumin an dila ni masela principal chuan sania i chu lo narin rajan chuan ti sak thei vak anei big low sania i chu beidong du chuang lovin reproduction chapter big chu a thlonin meichia le mi pa a zirtir thei thu atar chu abaka lekha chai kal tlang chuan zirlai no pang ho chu an hrila
an school bulloka chuan naupang thenkhat lekha zirtirin rajan khan aron hmungal wata rajan chu thin rimin katlasa du zong lut rulati in naupang ho chu aron hawa an sar an hlau em awang chuan sania i chu an kalsan le ta ani rajan le sania i chu in hialin sania i chuan hmeichhe naupang pawh hian reproduction chungchang hi ulok taka hriat ve an phu mi paringot izirtir hi kapom theilo ti in rajan chu atong khuma rajan rilru pawh hne ve zelin sania i chuan ma ason ve zel risia chuan sania i thalak chu enin angai viau maya apa chuan ron mu in afa palung le na chu a hriat thiam puya afa pa chu fuin keipo kasum don na katlak chiat lai chuan kan sa khomil lo lituk na ka thok ve thawalom tia hrilin anu pui chu hrethiam turin aron fuya anu pa inkara mangai na a om phot chuan engna po thoksela in hrethiam tura ron fuin risia rilru po adang lam sot ve hle sania i chuan naupang ho school bang chu lo ngakin lekha lo zirtir le chu antuma nima sela police ne na an lo report awang chuan police constable pani chuan ron manin constable man ni hlo omna chu mi an man theia an chuale thei to thin lo risia chuan sania i chu lo mu in bel chu angai don ti a hrethiama an dora chuan kalin sania i bel na tur poisa chu ala a bel chu atum lai chuan rajan khan ron mu in sania i bel chu kani chuan kan dora na i thok thei to lawang ti in aron wawa rajan hi sania i man tir tu ni in risi chuan sania i hi ka hmangaya kanupui hi adik bok idu tokin min ban theyang isazu in ka zung hlei nem ti in a u chu a changa sania i bel tur chuan akal luita ani risia chuan sania i chu va mu in a bel chuaka sania i chu ngaidam dilin sania i po chuan alo ngaidama a school siam choplama chuan vakalin ruah sur chuan an zirlai bu chu alo ti chevek trep to a sania i chu beidong hle in zirlai no pangho chuan an ron puya sania i chuan an thin lunga thu a soiti in hrethiamin sex education poimo zia chu no pangho bula soile atumta ani rajan chu jingma taka thovin no pang thoma wangin a hara pona chuakin sania i chu no pang ho chu mi pat mei chena chungchang alo zirtira instructor ringot a him lo thu lo soin in vena poimo zia le bat control pills in side effect ane dan chu alo hrila rajan chu no pang ho chu hotir vek tumin anu le pa chuan sania i chu an lo trana afanu le anupui po chu sania i lam tang ni in rajan chuan sex education poimo zia chu a hrechuaka meichhe no pang ho chu an no pan lai nge ya zirtir an ngai thu hrethiamin rajan chuan a rilru chu a thlaka condom le sex education poimo na chu war takin no pang ma a soi ve theita ani